khan kan va nula naupang awm tiraw? Kan la naupang chhia e. Bui pian dawn te khan naupuan kha tih dan kan hre si lo a, sound box chhe deuh kan nei a, chu chu kan tuam chhin vel a. Nangmah khan i chep vel zel a. A sorkar ngaiin kum tling kan ni tawh lo. Kum 21 ka nia, nang kum 18 i tling a. Ni lo mi? A lunglen thlak ka tiang lai hun kha. Ka tih lai kha chuan naupang te te innei kha kan nia mahse ka ngaihtuah a tur hnu hian. Tunah chuan nula leh tlangval hian nula leh tlangval nih hi nuam an tia. Nupui pasal neihna chang reng reng an hre lo a, a tawp an innei leh sia maw? Fate an nei thei lo va, upa deuh deuh ten an innei a maw? Nang eng nge ngaih ve dan? Kan dia kha kum 13 a me nei kha. An nei naupang ang reng ve. A ni mi. An sawi tlat a ni. Mahse tikhan kan awm ve nawk nawk a, mahni awm awmin tunlai angin nu leh pa kan ring lo va, mahni in kan inbawl a, engkim kan inngaihtuah a, khang hun lai khan i inhlawhfa ve zak zak thin em kha? Umm, a lo theih khawp hetiang hi. Thingtlang kilkhawr tak takah pawh fa 10 chuang chuang an nei a maw? An nghei bik lo, an rethei kan tianga a rethei chu Mahse, an puitling ve zel tho. Pathian ruat ang zelin an awm a ni. Tiraw? Lei te pawh kha i lai ve in ka hria. I inhlawh ve te khan. A rem rem kha kan thawk mai a ni. Ni e. Kan hun lai kha chuan cinema kha kan han en ve tiraw? Pawisa kan nei lo sia. Cheng hnih te kan neih kha chuan cinema en kha kan chak em em a, kan phur em em a, kan han ti vel ve tawt tawt a tiraw. Kan van nei ber kan hun lai kha a chhan chu radio kan hmu phak a, radio kan hmang a, Lalsangzual hi Sailo a zai dawn an tia, an nghak thup zel a maw? Chuan I khawchhak ho tape record National Panasonic tih vel kan rawn zuar a, khang te kha ah an rawn zawrh dan kha a mak asin. Dar riat dar kua sawi lo, awi a leng vawng vawng a ti thei reng an ti a maw? Chuan tape record kha han pal tlang a. Record player eng nge ni hetiang ih gramophone tih te khatiang ho an han hmang chho a deck tape te chuan T_V television a rawn chhuak leh a black and white Dyna in nei te pawh kan en kha aw lady Dyna. Pu Singhin Pu FC Nghina te in chhakah vai inah kan en a. Kan khat thup a slipper leh pheikhawk kha kawngka a khat thup zel a. Inchhung kan chang lo veranda ah naute kan pua a kan fah upa ber Rentei kan pua a. A nei za thlak youtube te hi chu a awm ang tih hi kan hre lo reng reng phone te pawh. Aw internet hei. Engmah hi kan hre pha lo kan mawl nghet. Computer a rawn ni leh a computer khawl thluak nei a awm an ti leh a chu chu kan han hmu leh a a kum hnih thum lekah eh youtube an tia internet an tia ti hian Duh leh phone ah pawh bazar khawvel leh lam ami pawh an chah zung zung tawh mai a maw? Khawvel hi a vir hian a hnai lutuk tawh i hre chiang em? A vir hian a vir mup mup ni ber mai. Tun hma khanin Lunglei leh Aizawl in nilengin bus in kan tlan a MST bus in maw? Silchar leh Aizawl inkar pawh nileng bus in kan tlan a. Tunah chuan lehlang zung zung tawh mai a. Ni e, kan changkanna hi Khawvel kha aw a rang lutuk tawh. Umm engkim hi a rang vek tawh. Khutah ram hla takah pawh hna thawk se hetah ih. Eng a ni, internet YouTube vel atangin tikhanin aw engkim kha a inbiak pawh zung zung thei ta a. Tuna umm. A zuan hian a zuang tak meuh meuh a ni. Aw, khawvel lehlama thil thleng USA a inthlang te pawh tunah kan zuk en reng tawh mai nia maw? USA te chu kan hmuh kan hriat dan chu khawvel lehlam daih nia, an naktuk chu eh kan naktukah daih khan a kal tih kha ni daih a maw? Tunah chuan hmun leh hmunah kan inhmu vek thei tawh. Nia, kan inhmu vek thei tawh. Mak khawp. Mak khawp mai kan changkan deuh ta a ni. A turu lutuk a. Hei hi thalai te hian kan chhiatpui ang tih ka hlau lek lek thin. Zan men rei te zanah kan meng vak vak a. Zing an tho leh thei lo a maw kan fate pawh chutiangin kan inhauhna tam ber hi chu a ni lo maw. Routine neih chu ngai hetiang hi maw. Eng a ni a then chuanin computer chhuah hlima Kan thalaite buaina ber chu zan tlaivar deuh thaw a an Computer an aw kha kha a nia. Kha kha heta ei leh bar hnathawh thlengin an chhiatpui ta maw? Chu chu a dik khawp mai. Tunah pawh YouTube a awm a, phone kan khawih a, thil changkang tak tak thil engkim kan khawih vek a. Zanah an meng a rei deuh deuh. Dar thumah te an mu a, zing an tho leh thei lo va, chhunah an lo zawi a, engmah an tho leh engmah an thawk leh thei lo va. Heng te hi kan than mawh bawk a van ni tak. Keini chung pawh hi sim tur kan ngah asin aw tiraw tiang kawngah hian. A dik chiah. Kan hnathawh hi a tam lo. Theihtawpa hnathawk tur kan nih zia te hi kan hre tawk lo hle a ni. Enteh youtube channel te hi kan han ti ve a, keini tehlul hi kan han lang ve hi ka zak thin a chang chuan he mite chhungin zak lo ngawt mai te hi min tih ka ring thin a maw, ka zak ka zak ru rem rem thin engmah kan ni si lova maw ti ve tawp hi kan nia chhuan tur engmah kan nei lova. Mi mawl em em kha kan ni ve ringawt a, mahse kan fapa hian a tuina leh tih ve a chakna hi rei tawh avanga ti hlawhtlinpui kan ni tih hi mi hian an hre lovang tih ka hlau thin. A hming te pawh hi. Ne taka englo ah khanin comment ah khanin a hming phuah san te pawh kha lo sawi teuh te khan tia maw? Enge nih kha kha. I hming an phuah chhan hi i sawi hria ngai nih chu a danglam em a, i hming kha i sawi anga phuah chhan kha i sawi hria leng a tiraw. Man mawi a kha ni mai a. Ka pa in thanthu ngaih thanthu ngaihnawm lutuk mai Mizo thanthu a ziak a khatah khain A changtupa kha man mawi a thiam aw. Kha mi a thawnthu ziah. A ril khawp mai. Chawi khan min phuah a ni. An vang khawp mai ka hre mang lo Mizo ah hian maw. Ka hre lo reng a kei pawh man man mawi a ti ka la hre miah lo. Elchuan YouTube channel a siam ve hi nia a zah thlak viau na lehlamah chuanin tunlai khawvelah chuanin a ngai ve tawh tho bawk a, a tha ka ti tho a, mahse a chhe zawnga hmang lo hianin mi mite nge ni hmasawnna aw tha tha zawnga hei chhungkua inkhawm ngei a pawimawh zia te maw thil siam te pawh khatiang zel kha nia maw ei siam te a lo pawimawh khawp in ka hria maw kan awmkhawm tam hi kan inneihna a lo na chhungkua reng reng chu kan awmkhawm tlem chuan kan inngeih thei lo. Oi kan ti ti mawlh mawlh a maw i muhil a law? Muhil tang vai mit ching oi oi. Enteh tunlai chu kan sawi ta sa sa a covid 19 hi keini chhung hian hma kan sawnpui deuh zawkin ka hria a hlauhawm rual rualin hritlang te ei leh in te thianghlimna kawng tin rengah hian ih Tlemin kan ang loin ka hria. A chhan chu kan chhuak tlem a maw? Inah kan inkhung a. A thil hi lehlamah chuan a tha lam leh a chhe lam hi kha kha ngaihtuahna chuan a awm a maw? Hei kan thatpuina tam tak a awm ang. Lehlamah chuan ih ih thlan laih lawk te maw? Heng chhiatni thatni kan hman dan te Mizo society chu kan ti hup hup a kan vai huap a maw? Heng te economic ah te keimahni hun leh tha ah te pawh thatpuina tur tham chu zirtirna lesson hi kan dawng in ka hria. Hrethiam em? Ni e, a lehlamah chuan engkim hi a fel fai thlap. Ni e, dik a dik khawp mai. Tin, englo ah pawh hian ka ti kei chu i hre kher lo vang a, chawhmeh chungchang ei leh inah hian thil engkim hi ren a ngaih thu hi kan hre thar in ka hria. A chhan chu chawhmeh a to lutuk ta a ni. An ṭam tel khat sawmnga ṭhin kha za te a ni ta, zikhlum te pawh alu te thlengin khatah khan chawhmeh ṭhing paih mai mai te Khatiang thil ren lo deuh a awm mai mai. Kan ching thin kha hma kan sawn phah tlat mai ka tia kei chu tiang te hi a tha ka ti. Heti ang hi awm lo se chuan engmah kan ren dawn lo a, kan fate zawng zawng nen maw? Hriselna pawh tha lo maw? Ni e, inzirtirna tha tak niin ka hria. Kan hmui tuam ringawt pawh hi tha. E hmui tuam te hi e pawimawh tawp. Kan tawng per nasa em em a, mi hmaah thil kan sawi a, mi hmaiah te kan va tawng per a maw? Heng te hi tha ka ti lo. Hmui kan tuam a, kan inkhuh bo vek a, kan kan chhuak a, kut kan eh kan kan kut vel kan ti fai a, kan hawng a kan kut kan ti fai leh ringawt pawh hi hriselna tham a tlingin ka hria. A dik khawp mai, a tha khawp mai. I mut a van chhuah tawh hmel ve. Chhuak lo. E nangmah zawk kha i muhil nih kha. A teuh lo mai ka muhil lo. Chuti mai mai muhil chi ka ni lo. Nge tunlai mi hi an vannei ti em? Oi, an vannei ka ti lutuk. Sa ei chungchangah te hian kan hun lai khan maw Sunday ah chiah ni kha sa kan hmeh. A kar lakah sa kan hmeh lo reng a, chu pawh chu hmeh lo chang kan nei zauh. A harsa lutuk. Inrinni chauh hi kan inbual a. Aw, inrinni kha inbual ni ni tawp a maw? Insuk ni. Aw, insuk ni nia kan insu bawk a, kan inbual bawk a. A nuam ve sin. An han insufai a, hrik nei lo te kan awm lo reng reng tiraw. Hrik hi nei ngai e. Maw. Neih vek kha ni ringawt hrik te. Aw, hrik hrik kha kan nei vek ringawt mai ni a nuih za thlak. Oi lunglen thlak. Tunlai mi hi chu e hrik pawh an hre lo vang. An mak lutuk. An nuam sa lutuk a maw? An duh ang ang hian ei ringawt fai sa ringin an awm a, nu leh pa hi chu e chibai min buk tur an ni ka ti asin tiraw. A pi leh pu in pial ral ah chuan an tih kha a ni vek tawh. Aw kha kha thleng tawh. Pu chu lo en teh hrik kan ngah thei zia te kha sam huh laiin hrik kan han khui a tiraw. Lu kan han khui a hrik an tla maw a hmi te te kan han deh vel a lehkhabu ah. Ka ngaihtuah hian ka nuih za. Vai sam kuih pui maw? Vai sam kuih kan han tia maw? A lunglen thlak e. Tunlai mi hi chu e engkim thil rimtui nen oil nen an inchulh. An rim hi tui em em vek mai ni. Keini hun lai kha chuan uite rim kha kan na man maw naupang te phei chu kan inbual khat vang kha nia maw? A nuih za thlak khawp mai ka tih hun lai kha. Mu tawh ang, a tlai tawh. Ni e, mut muthilh tum ang. Naktukah tih tur kan ngah si. Umm tawk e. An van zei em em ve. An zei a. A sound kha a tha viau reuh a. Tha viau tura ka ngai sound dang a awm lo em a. Ila tawk shooting kan zo chiah. Bye bye nu. Pa. Bye. Khum chungah ka ding khur hlik hlik a ni. Hmuhnawm in ti ngei kan ring.